A pang hi chu hei hi ah a kak a khi ve a ti hian heng hi chu khi ve a. A chhungah khuan tui hawk a lut em le aw lut lo se kan va ti ve a khi khi kan hmu em. Chibai vek ule, vawiin hi May ni nga tawh tan ni a ni. Kan awmna lai hmun hi hlim enah kan awm a, tichuanin hei hlim en hi ruah an sur deuh chuanin kan rilruah tam tak chuan kan rilrua lang awm e. Leimin te a awm thin a, nikum lampang cyclone remalah pawh hlim en hi a tuarna ber pawl kan ni tih kan hriat kha. Tichuan kan awmna lai vel, kan veng lai vel te pawh kan thian thenkhat ten a hlauhawm em tiin zawhna te min zawt a kan dawng fo thin a ni hei fur tak tak lah in tan lova chumi ni vang chuanin chumi hma chuan kan in chhak tlang vel te kan hnung lampangah khianin tlang sang deuh mai a awm a chung vel te chu en fel te kan han tum a ni a enge ruah rawn sur ta se lung tla mai thei te ruah in tih hawkin lei te an tih bal a tla mai thei te a awm em tih te en fel kan tum a ni a. Thlang lampangah khuanin ih he lampangah hianin in engemaw zat a awm a ni chungte chu engemaw chutiang thil thu ah kan lo him ve theih hlauh te khatianga kan him dan te a lo awm takin thil palh lo thleng thei thil thu ah tiin enfiah ka han tum a ni a video te min lo thlir sak theuh turin inkhawngaihna ka han ngen hmasa cheu a ni e. Kan sawi tak ang khan tuna kan thlir lai mek hi mi tlang pawng khi hlim en tlang a ni hlim en tlang tia kan sawi a ni a chuti chuan khi hlim en tlang tia kan en a vei lampang khi kham tha a nia chu chu khutah kal thla zel a lunglei road kha a hnuaiah hian a awm a ni tichuan tia kan thlir a. A kal phei zel ah sawn tlang hnung a kal phei zel a a chhip bulah khian chu chu kal phei zel a Lalsavunga park hlim en te nen khan a inzawm vek a tichuan tlang sir khimi tlang dung thla zei zei a piah a pang per piah saw hlim en kuar hi sangha chakua sawmkua pahnih a chim vak kha a ni. Chutiang chuan helai a inhnaih a, chumi ni avang chuan khilai tlang khi ih kham lung hmun a ni a, chung vel te chu kan en fel anga kan en fiah anga sangha chakua sawmkua leh pahnih a a chim vak khan helai hnuai thlai hi hlim en dam veng tih a ni a, heng te pawh hi engemaw thil thu ah lo insawn chhuak a riak chhuak tur te a tih. Kan ni nual hlawm a, chumi vang chuan tunah pawh hianin fimkhur tluk a awm lo ve, eng emaw a lo awm mahna tiin ka han en fel dawn a ni, khu in an awm nual mai a kan hmu kim thei lo va, a inzawm thla a ruam thla ang reng si a, keini ngei pawh khulai vengah khuan kan awm a ni, hei hlim en dan veng a ni a, kan sawi ang khan in a hmuh kim theih lo va, a inzawn chho khawp mai a tikhian kan en ang a. Khilai khi hlim en tlang kha an mai si a rawn tla thla tur awm ta se inven ngaihna a har dawn si a a rawn chak dawn si a chumi avang chuan kan han en fel dawn a ni. Awle tunah chuanin eh kan veng hlim en Sangsakua sawmkua leh pahnih kuma chim vak a chim vak nah khan kan awm a pialtlep helai vel chu ni vek tawh a. Helai vel hi chu han hlauhawm tur em em awm tawh in a lang lo a hei kan thirna lampang khu kawngpui lampang a ni a khulai khu kawngpui a lang deuh ruih khu kan hmu thei ang a khulai khu kawngpui a ni thli thaw heuh heuh mai a thing te pawh khu a awm a ni kawng leh hetiang lai inkar vel te pawh thing a to nasa tawh a tichuanin kan kalna kan en kan en fiah tur lampang taka kha kan hawi dawn ang a sawlai in lo lang vel te saw veng chhak a ni a hemi veng chhak tichuan saw sawlai rangva in lo lang a saw. A chim bak chiah velah tisawn an sa a tichuan he lampang hi kan en la lampang tur kha a ni hnim kar han tawn chhoh vak ai chuanin piat tlep ah hian lawn chho mai ila tih kha rilru ah an awm a tichuan a chhuk zawngin kan en mai turah ka han ngai a khi lampang ah khi tlang bawk kan kalna lampang tura kha a ni. Khi lamah hian kan chho ang a, hei tiang hianin a min a pial tlep inkara lei awm chhunah te thing a to vek tawh a, a pial tlep a lang thui thei lo deuh hlek a, hei kan kal zel na tur a ni tah hian kan kal chho ang a, pial tlep tah hian kan lawn chho ang a, sawi ang khanin ih a awlsam zawk a hnim kar tawn chhoh ai chuan chhuk zawngin kan en chho ang a chhip atangin khua te pawh kan chuan ang a kan en thla tur a ngai la tun hian ka kal chho pah zel a ni sang reng khawp mai a sat chu amah chu lukhum te ka khum tha a tui te pawh ka pai a ni tichuan heti lampang kan en thei zel hian he lampang zela hi sawtah. Lalsavunga park hlim en a va kal thei a ni ti hian tian en leh lawk teh ang tiang kan en a saw saw lampang in lo lang saw veng thar lampang a ni a kan veng field te pawh lang thei a nih saw saw an bei mek a grass phah turin tichuan he lampang kan thlir leh anga Khu lampang khu lungleng lampang te a ni lungleng te a lang thei a ni maw lungleng la vang vang khawp mai lungleng piah tlangah sawnin saw khua te a awm a saw kang hmun te lungphun tlang dung te a ni leh a chung vel chu a ni. Awle kan kal chho ang sawi tak ang khan hei eh hnim te a to va thing te a to va heng karah te pawhin hei pial tlep tho a nia a to theih nan a an lo to a ni kan kal chho thui ang reng leh tawh a hahthlak ve khawp mai ni sat lai chuan khulai khu kan kal chhoh na kha a ni kan kal zel anga tichuan he lampang vei lampang ah deuh hianin. Kal phei ila kan kalna lampang tur kha hnaih phei deuh hlek ila kan tin zawn ber kan goal ber kha kan hnaih phei anga aw kan tawlh chu le pete ka awl lutuk a camera keng chung phei chuan fimkhur a ngai deuh hlek a a lo hmuh nuam lutuk lo mai thei a ni video te pawh hei hianin ih a lo buk deuh a a chhakah khian per tlep per tlep a awm leh a umm tah chuan phone dang aw a hmuh theih tak tak chuang loh hnim kan tawn chhuak chho zo a hei per tlep ka tih kha a lo awm leh ta a tichuan khi a ko kan hmu thei anga khi khi hlimen kuar hi a chim a a ko san zawng a ni sang tha ni aw khi tikhian en chho ila khi. Sang lutuk a chhah tha lutuk hei kal chho lehna tur aw a nuam khawp mai exer awi tha ve ang reng a 45 degree vel in kan ring a thing an kal chho zel ang kan thleng chho ve tep tawh ania. Tlang zawl atangin khua te pawh kan chuan anga theng angin video te kan siam dawn a ni nuam khawp mai vawiin chu exer a pial tlep hi zan thei eng velah a nuam ngawt ang han thui siam aw umm. Khi lai khi a tawpna tur a ni. Thlen va vat a chak awm khawp mai. Thlan a tla bat bat mai. A chhip a ler chu kan thleng chu a ni ta mai a. Kan chak lawk hi a nia. A pial tlep chin leh chin lo a tunah hian ka thu mek a kan veng thenkhat ahh veng chhak leh veng thlang a hmuh theih a. A bak hi hmuh theih vak a awm lo tlat mai a ih sawi ang khanin dan veng kan veng keimahni awmna tak chu saw saw lai tlang let liam saw a ni dan veng kan en fiah tur tak kha saw lampang saw a ni a kan kal phei dawn hnai a chumi hma chuan khan chuan leh hrim hrim tur a ni helai han lawn chhoh manah nikum khan kan lawn chho tawh a veng chhak leh veng thlang a hmuh theih a e khai. Nuam deuh deuh hle mai thlir an thaw heuh heuh mai bawk a nuam tak a ni aw kan tum ram kan thleng chu a ni tawh mai si a chumi ni avang chuanin kan tum ram chu in pan zel ila chawl lovin kan kal thei lo chu ni zawk a na ih tlemin a pial tlep a lo chho ve deuh bawk nen kan thu chawl leh zawk thin a khaw chuan pahin. Hemi tlang leh liam ah hi sawi ang khanin tunah hianin kan kal dawn a ih kan en ang a kan lawh lawk hemi ti hian tlang bawk ah ka ding a a hnim deuh hlek a hemi chhuk thla hi a thlang ah hi lunglei road a ni tawh a tlang dung ah tunah hian kal a ni tlang dung ah lunglei road. A zu hmuh theih lo ni kawngpui zu hmuh theih tai ka han ti nia tihian kham tha a ni leh mai a lunglei rawt a ni a khi lampang khi seling thingsul tlang dung tah sawn a kal bawk a chu chu ni awle kan tum takah in lut leh dawn teh ang aw tunah chuan ka tum hmun tak chu ka thleng ta chuan tlai hian a hma chuan cross te pawh a inphun thin a ka bulah hian. Chuan he lampang hi hei he lampang leh liam hi dam veng kan veng dam veng tih lai kha a ni a tichuan lai hianin awih a awm thla a kham deuh vek a ni tawh a tichuanin chumi kar lakah chuanin tlem a chawng zawl deuh te pawh a awm a chung velah chuan lung tang eng emaw ih Tlak mai hlauh awm ruah sur tak a han sur a, tlak mai hlauh awm te a awm em tih kha ka en tur ber kha a ni a, tichuan ka thleng tawh a, kan en dawn a ni. Chumi hma chuanin kan veng tlang sang atang hianin in hawi leh lawk teh ang. Kuari chim hlui lampang kan thlir a, tichuanin saw silai saw ka lawn chhohna pial tlek kan awm vel saw ka lawn chhohna a ni a, chuan kal phei zel en phei zel chuan saw in te pawh kan hmu ang a, saw saw Lalsavunga park hlim en. hmawr a ni tichuan saw lai saw kal phei zelin park ah nuam tak a ni a la kal lo te pawn han kal ve teh u a nuam a nia thing hmun nuam deuh mai a ni a tichuanin ahh a nuam a ni tawp a a fan chhung erawh chu rei tih kha lo hria ula kal chhuak peih lo tam tak an awm a nia fangtu te pawh chung chu ka han en phei chhin hrim hrim a ni park vel chu aw kan dinhmun kan dinna hmun takah hi. Ih hlim en kual hi chim bak chin leh chin lovah kan awm a helai kan thlirna lai hian ko bung nghut mai a awm a chu chu ih hlim en kual hi chim chin a ni a kan dak ngam ang em aw. Kal phei sut sut thin teng an tla hulh thut ang tih chu hlo awm ang reng khawp mai a hei hnim a tawp a khawnge khawnge nichin khan a chhah em tih te pawh kha pang atang khan kan thlir a chhah tha kan ti a sang tha kan ti a khu khu ni khu a la fai lo vang khu a pial tep a kha kan hmu thei em aw helai kan dinna hi a ko a ni mai a khu khu ni khumi. Khutiang a chhah sawtiang saw a hlai nia a zau nia chim chin hi aw saw lai phei kan kawh tir kut a kan kawh tir chin saw a chim chin kha a ni mai a thla kha khami chhah chutiang a zau chu rawn tla thla a ni khu lampangah khuan maw eh a weight chu na dawn hle tih kha hriat a ni umm khang vel kha ka han ti lang leh lawk a ni e. Ka kal thla set set tan dawn a hei ih a kar a ni dawn a ih en te pawh a lo hreawm mai thei a a zawng a za chu ka ti lang vek kher lo ang a chhan chu ih han en fiah ve kal tak rauh ah rau rauh ah en chian eng emaw awi pang kar te pawh kha ka duh dawn si a chumi ni vang chuanin ih min lo hrethiam ula a zawng a za ka lo ti lang hman lo. A nih pawhin in hriatthiamna in chungah kan rawn ngen cheu a ni a chhan chu kal a harsa si a thenkhat hi chu maw thenkhat hi chu kal a nuam tho a hei ti hianin a kawh ah ka chhuk thla leh dawn a bat thei a pui hi a tam a bat thei pui chu eng nge an tih dawn chuan perte te a ni aw. Ka kal thla zel a tunlai velah hian hei helai hi helai kak vel mai mai hi eng nge awmzia awm awmzia aw tlai hi hei kham a ni a bung vut mai a tawh aw helai hi aw a piah hi tian en leh lawk ila. Hlauhawm over chuan ken ngai lo a tih hawk a volume a hi lai chu na vak lo a amaherawhchu a suh deuh reng chuan hei hian a lut tlat mai a tui hi a thim ve tho si lah hi awm ve tawh sia maw tikhawn hmuh theih aw light lo ken atang ka hre lo va a thei deuh em le ka hrethiam chiah lo. Huh huh a chhungah khuan tui hawk a lut em le aw lut lo se kan va ti ve helai vel te hi a kaw deuh rul mai a hei hi chin a kan en kha a ni a hei pakhat a kha a nia chuan sawlai saw ih a ni bawk e tilai a chhung a chungah erawh hi chuanin khi tilai khi kan kal tilai lawk hi kan kal thlakna kha a ni a. Tihawk tam tak han volume a chu a awm lo va a volume han tih ila ka han tia kan tawngkam te kan hmang dik ang emaw ka hre lo va chu chu a nia ih heng hi kal tha leh lawk chhin ila aw ka rah na chu va duh ve en chiang lawk teh ang tinge tah hian tui lut em ni tui lut nih hi tah hian tui lut tlat mai a. Kawrawng a kawrawng vat a awm em le a kawrawng vat a awm leh hi chuan nia zia awm a a awm loh khan a pawi he lai hi hei hei hi nia umm tawng tawng han hlauh em em chi chu nih chuan ka ring chiah hrih lo va amah chu lut ve tlat mai a hei a hnuai hi kan en leh ang ih a rawn chhuak na a awm em tih kha a pawimawh lutuk pause lawk ang aw. Khilai khi kan rawn chhuk thlak na tui lut a mawni le kan tih lai kha a ni a chuan saw lampang saw ih kan en phei chhin tawh na kha a ni a tichuan hei kawrawng a lai hi a lo awm nual a hengah hian a rawn chhuak em ang chu maw hei kawi kawi hei a bel a bel hlurh mai a sazu chetna nge pawh hriat loh lai hi maw chuan bel hlurh mai a. Helai te pawh hian tiang a in pawh eng eng emaw neuh neuh chu awm awm chu maw a thlang hi sawi ang khan kham a ni tawh si a chiah chu ka hlau ve ang reng si a maw chumi avang chuan fimkhur ka ngai si a heng hi a ni a hei eng emaw tak ve deuh te chu a awm a amaherawhchu chu lei in ih a lung awm dana hi. Hei rawn tlak phut duh hmel tak chuan a awm lo chuan kan hre ve deuh a keimah ah chuan enge an dawn ni aw he thlangah hi tian tlem chuang zawl deuh mihring kal theihna awm vel tah hian a awm a maw chu chu a awm leh bawk a a thlang deuh hlek atang han en dawnin eh ta tang khuan en dawn chhin ila kan kal thla chhin ang a ko chiah chiah atang khuan maw. Aw tikhian kan en chho va khi khilai tui luhna ang deuh ka tihna lai vel kha a ni a a kak a eh a khi nge mawni ka tihna lai vel kha a ni a khi tih lai vel bawr khi maw amaherawh chu thil zarah lo awm lutuk han tlak mai han tla mai tur din hmunah chuan ding lo deuh nge mawni ka han ti deuh va a thlir tute ngaih dan dan a ni kha kha chu maw. Lai te ah hian hei ka han hmuh chu a ni lai bawk hi a ni tichuan hei lai hi chu a lung hi sakhat ang reng a lian ang reng a ka ring lutuk lo helai vel bawr taka khi chu hei ten a awm tul mai a maw a awm zui mai umm kha kha. Lai dinhmun kan hmuh theih te a ni a thlang zelah khuan ih kan la kal thla chhin ang a kan hmuh ang enge deuh te danglam deuh te kan hmuh chuanin ih kan tarlang zel turah a ngai ang aw. A pang hi chu hei hi ah a kak a khi ve a ti hian heng hi chu khi ve a khi chu ih ti hian a khi chho va ih. Amaherawh chu inghahna tak hi ila en chiang ila inghahna awm loh chuan a hlauhawm tur kan ngai a nikum khan a khi tawh bawkin ka hria lai hi amaherawh chu ka camera khan video khan ka dah lang miah lo mai a khi chu khi tawh a ni a hlui tuna thar a ni lo aw hei chu hei a rei tawh ka insawi thaih teh hluai a ni lo a nia hei kan veng ho pawh kha aw i lo han kal kher kher a te min ti ang e. A hlau tan chuan hlauh theih tho a chutia tih ah chuan maw hlau lo tan chuan hlauh lo thei a tichuan hei a inghahna kan en leh lawk ang a ah e tah hian a innghat e chawng zawl a awm a tah hian a innghat a nih hi rawh aw a va han rem lo em thin a na background pawn en tel a ngai a a hnuai chu tihianin en leh lawk ila tah khuan chhuk thla awih thla vek a nia a hnim a a hriat theih loh a a zawl chi hian a rawn indawr zawl chho a tah hian ih han tla mai han tlak mai dawn pawn lai chu a har deuh mai thei lai chu aw a rawn tla a rawn tlak mai dawn pawn har deuh mai thei a ni aw chu chu a ni a chungah khianin tui luhna awm ang ka hmu lo bawk a laih hi chuan maw tui luhna awm ang ka hmu lo va chu chu a ni. Thingse kungah ka lawn ang veng vawng a ka hnuai kan veng dan venga hlimen dan venga chu kan en a hetia thing karah pawh khuanin eh in a awm a tichuan khu lampang khu thlang lampang kawngpui a main road ang ber lampang a ni a tah pawh hian a thlangah pawh khuan kawng a kal tho a ni lai tichuan khu lampang khu kawngpui lampang a ni a kan in pawh ka hmu ran mai a kei chuan chu chu a ni a helai vel bawr suiang khan ka kal chhan a chu saw lampang kan thlen lampang zel saw mel thum hnaih lampang zel a ni a tichuan mel thum hnaih lampang a ni saw lampang saw helai vel te high school veng te kan veng high school veng te kan thlir bawk a mel thum te saikham kawn tlang nuam thenkhat pawh kan hmu thei a ni tichuan maw chu chu ni lai atang hian kan thlir ve hrim hrim a ni a nuam hle mai thli a thaw a nawm chu khawlum nen chuan a inrem khawp mai helai han lawn zet chu maw veng chhak leh veng thlang te kha ka han en leh a ni tah hian hei helai sir thlah hian ka chhuk leh zel a tur a ni a. Lai vel khu ka en leh zel a tur a ni kan inzawn thla tak phei chu eh ka la en lo a ni hi a tlang chhip lampang khan kan la en ni engemaw deuh te nih chuan kan ti lang leh dawn nia zel a aw tah hian a sir kham chung sirah hian inchhuk thla leh den den teh ang. Ka lawnna kung kha a ni a thingse kung ka lawnna chuti rang chuan ka chhuk a hei kan chhuk thla leh ta a awi lampang kha kan thlir thla leng a hei tah hian a chungah hianin umm a thil nuam ang reng khawp mai hei lai vel bawr hi chu maw ka la nuam ang reng a ro lutuk tawh lo a ruah a ni ta sek a ka la ti nuam khawp mai a ro phei kha chuanin hnim hnah thil nen hian ka la hrehawm dawn a. Ko chung zel ti hian ka awmna a ni kham ko chung zel hei lai hi a ni a hei ngai lung hi chu thing hian hemi hian a veng hul huh hian hul huh kung hian a veng chiang tura kan ngai a eng emaw silhawk tam tham deuh ah pawh maw chuan hei a piah vel chu lung lian eng emaw han tla tur lo awm. A awm lovin ka hria thing a to a heti lai ko vel hi en chiang zel ila hei ka tang tlat mai a hei mihrui hian mit dal hi hling a nei deuh reuh a umm kal thla zel ang ko eng emaw bakbahai velah te hianin lo awm leh reng mai lo maw eng emaw luhna a awm lo ve. Hlauh mai a hlauh zel a video te en a hrehawm mai thei hmun rem lo deuh te nih avangin maw min lo hrethiam rawh u tih lan ve kha tih lan kim kha ka duh sia a ti lang tha duh lo ning te min ting tih ka hlau bawk si a kan veng ho ten thenkhatin in sawi thaih na ning tih in sawi thaih an ti ang tih ka hlau bawk si a. Siam thiam a har khawp mai hei tilai vel hi a ni a hei ngai chu hlauhawm lo tichuan helai hian ko khilai khian a chhak hian ko a chhawng a awm a khing vel te khi enge an awh khilai khi hnim karah khian khi ko a ni leh a helai chu a hlauhawm loh hmel khian en mai pawh hian maw hlauhawm loh hmel in ka hria ah a in. Chhawng tha ang reng khawp mai tunlai vel hi chu tichuan kal zel ta ila kal zel kal zel hei engemaw lung tla han neuh lung tla neuh neuh chu a awm mahse. Thing hi chu hlauhawm loh ah ka ngai ringawt heng vel hi maw. Kan han hawi let leh a khi lampang khi kan kal tawh na a ni a ih a sang a kha kan kal pian thla zel ni khi khilai khilai vel chu kham pang vek kha a ni a a hnim a kan hmuh kham lo mai mai a ni. Tinglai vel te hi lung eng emaw chu a awm ve a amaherawhchu hlauhawm loh turah ka han ngai a ih heti lai vel hi chu maw amaherawhchu hlauhawm lo han ti ila vanduaina hi a lo thlen dawn chuan ho te hi a lo ni duh khawp mai a ho te ang kan ngaih te hi nunna eh hlu tak kan hlauhna te pawh a lo ni thin a ni ni kan thlen tuna ka thlenna chai chin velah hi chu chen vel hi chu. Ih kan inzawn vel ka thleng tawhin kan hria a khu leh khu awi thla vut vut asin kan inzawn vel ka thleng tawhin kan han hria a tuna a lan danah chuanin heng phakar a awm asin en uluk viau teh ang helai vel chu an ti a hei a innghat thal tuk hei chu aw hlau suh aw ka chhungte pawh khan hlau suh u umm helai hian kal tha zel ila tawp kan thleng tha tep ve tawh a tam thiang ber tilang mai aw kan kalna hi aw tin kan hlim deuhin a rinawm lung engemaw neuh neuh hi chu a awm aw hmarawh chu a nghet tha hrih ruah han sur se tih hawk te pawh han awm se nghet tha ah ka ngai khi lai ber kha enge an dawn ka hre lo kha ber kha aw kan kal liam tak ber kha ti hianin thlam kar engemaw hi thing hnih han ti ila a invawn theih chu ni se han kal theihna mai tur hi chu a awm leh thin a helai hi ti hian ti hian thlir let ila ih thing a awm a khitiang khian khi ni rek ruk hi chu a awm ni rek ruk hi chu maw khi kan hmu thiam thei awm e ni rek ruk chu a awm a tichuanin a hnuai lampang thlir thla ila khulai khuan chawng zawl a awm leh ta a zawl chin deuh a ni tawh a ni khuh khu chu aw tlemin a hnuai kha chu kham vut tawh lo deuh a a awih tho a tah kha chu lung tla neuh neuh engemaw chu tia han en chuan a awm a a tang mai. Tih hriat a hma pawn kan thlir hma pawh hian lung tla neuh neuh khu a awm tawh thin a tih hriat khawp mai khu kan hmu thiam thei tur a ngai khung te khu maw a ni a ni rek rup hi chu tam a ni a ni an takah chuan maw lung ti rep rup hi chu khu thlang khu chawng zawl deuh a awm leh a hei tilai pawh ni rep rup a awm a hmanraw chu suih chu nu heng hi chu hei tih hawk ah han awm vak a awm lo va tin chu bakah a inghah dan hi rem tha ang reng in ka hria rem chu maw ka inthlamuan a nih chu keimah leh keimah hei thing te hian a dang a maw heng hi te chu umm tui luhna hi a pawi ber tui an luh huk an luh reng te luh huk te maw a pawi berin ka hria keimah ah chuan nge sawi fo thin angin zir mi ka ni lo ka tih kha ka hriat ve dan kan sawi mai nia ngaihdan hi ring nghet bur lo ila amaherawh chu hei hi a bel hluk thin mai a lung eng emaw ko hi maw sazu vel nge eng nge luhna ni awm tak hi nia ber hluk zel mai a umm kal zel anga saw leh sawn kal phei ila kal phei leh zel a tur thosi hi a tam tawh ania rin ai takin inrin ang a ni lovang helai hi chu maw tlang sang si a thosi tam tho mai umm a hi a kham hnuaiah ka chhuk thla leh deuh hlek a khi lah hian a tlang dung tak chu khi lah hian a ni hi hei enkawl ve leh hrim hrim lai vel bawr hi a chuan hnuai ah kan chhuk thla leh lawk a nih hi khiti lampang a chung lampang khi chu tlemin a him chiang sa deuhin kan hria chuvang chuanin kan chhuk thla a hei Tlangval vel chu ka la va nuam reuh ve umm a thawl nuam reuh khawp mai kal umm lai chuanin hemi chawng zawl bik a hi umm a kal theih chin a hi a tawp a a chungah hian lawn chhoh leh a ngai dawn a helai vel chu khawi zu ka zu en chiang lawk ang e aw aw helai vel chu a tha a tha han ti ringawt ila umm. A ngaihthat tak engmah ka hmu lo. Tui han luhna tur awm ang pawh ka hmu chuang lo maw. Hei tilai vel hi chu tin vel hi ni. Chuan amaherawh chu saw sawn kal ve leh lawk teh ang. Saw saw ah thenkhat ngaihdanah eng nge tih hriat a tha e. Kan tawngkam te ngaihthlak a nuam lo mai thei. Kal pah te ni maw ah kan lo thaw nasa deuh hlek bawk si a. Lai hi a kak a khi a lai khian a focus a mi sawmi leh aw. Khi khi nia a khi khi kan hmu em. Ehh khi khi aw chu khi thar a ni lo a maw khi chuan tah hian a inhung rap mai bawk a hei tah sawn a inhung rap a a foundation a inghahna hi hei hi a ni a hei a foundation maw a chungah khian a khik leh khik loh helai zawn tak hi kan en ang. A chungah khian maw helai te hi la kal thlak theih zai zai a mahse khi khuan tawp a engmah khi awm lovin ka hria aha lung rek ruk a awm lovin ka hria ka kal thla lo mai ang a tawp tho si a leh khuan maw mahse tah hian hei helai pangah hian ka lawm chho ang a mi chung chuan te hi en leh lawk teh ang kan inzawn a nih si a aw kan fiamthu deuh hluai a kan inzawn. Chuh pawh lo midang zawn pawh kha kan himna kan ngaih pawimawh kha a ngai a ni. Kan en zawh tak a ni rep rup khami chung zawng kha helai vel bawr hi a nia maw hei Pathian khawngaihna zarah ven himna kan chang tur a ngai ang engmah tih luhna tur a awm lem lo ve van neih thlak e a chung zawnah ka awm a. Engemaw zam neuh neuh hi tam lutuk a chuvang chuan a zawng zawng a tih lan theih vek lo a ni e min lo hrethiam ro pian te eng uau kan hmu a heng lampang hi veng chhak zawn kha a ni tihian lampang hi a hnuai zawn hi dan veng zawn a ni leh a chu chu a ni aw kan chhuk thla zel anga engemaw deuh nih chuanin kan ti lang leh zel ang aw. Ahh a eng emaw ni rep ni rep rup lai chu kan han thleng tan hmu leh a amaherawh chu sawi leh sawi hnu a inchhuan a inchher chhuan tha tian a hnim kar a han en chian pawh a har mai thei aw ih hetiang lung vel hi a ni hei helai te hi maw en chian a har mai thei a amaherawh chu inchhir chhuan tha ang reng khawp mai a in him turah ka in ngai e hrih na engemaw te ni loh chuan umm kha te kha ka rawn ti lang leh zawk hrim hrim e tunlai lung te khu kan hmu thiam chu maw a inghahna tha e. Aw ka chhuk thla e helai chho hi ka kalna kha a ni khi tah khian tlang dung a awm chho a khi tah khian awm zel a kan hmu hmu phak tawh lo a thing in min hliah tlat mai a a ler lampang chu maw hei hi a ni a ka han kalna tichuan hei kawng a awm ka tih kha tihian kawng hi lampang hi hmelthum lampang te pawh inkal pawh nan an hmang tho a high school vel lampang te kan nan an hmang zel tho a ti hianin a chhuk thla a kan sawi tak leh kan hmuh tawh hnu ang khanin dan veng thla a ni mai a khu khulaiah khuanin in chhak lampang kan hmu a kan in hi min hliah a ni maw hei khung vel khu a ni kan kal chhan pakhat a chu rawn tla palh ta se khung khu kan him kan him kan duh a ni kan him zah tlan nan tiin kan han verify kan en dik a nih chu tawngkam te hi kan thiam lo si a min lo hrethiam hram hram rawh u video te min duhsak a min lo en sak thin a fakna leh min tih phurna tawngkam tha tak tak te lo hmang thin a tin hmasawnna tur te thenkhat ten a rawn sawi thin bawk a inchungah ka lawm tak zet zet a ni tih kha kan sawi duh a ni le video te duh tawk dawn ang aw in zavaiin hun hman nuam vek ule.